ole thlir tu te hin zawain che bai kalo buk le vek chu hei voina chuanin thawmhnaw a correcting fluid kai tihreh dan kalo hril dawn chuwa hei in hmuh ang hianin hemi hi ka form ani a keima uniform ani a correcting fluid kai hi kum thum zet hetiang hian ka hani chumo hemi kai chung hian hei hi atira chuan hei han na sa a re du anti na thil sang sang ka hmanga nge nail polish remover te spirit te khonvar tuite ina te ka hona khonvar tuiten ka sorin nam vung vung ama seng are theilawa hei ti zong khu ala kai ani a rei tak nu a hei ti hian kokora correcting fluid re dan ron soiro inti khan ka ngai to a ka kora kai po ka ti re theilo khan ni a ka te ma se thinar hi ka ngai to chuak vele ta ni chu chuan tam tak chuan ka na tho in sia a nurse ka ni a ICU wa note ICU wa kom thina lunglei civil hospital a kan soi deuh duange ka form ka ti khanin lo bai ta ka hi kan form ani a ke ni chu chuan hei in huang hian kha correcting fluid re tak kai to ke po ina ti re ngai na ka sha to lo kha nangma ni wangin ka ti meng subscriber fel tak tak te wangin ngai to ana tharon piang ve a hi ka han lei ta a ka du angin ka du ain ka lei ta ma kha thinar chu kan chat angin rong hnoi rual na ti meng kha kha ni a rong ka ma te an hnoi thin kha ni a chuan kha ti khan ka lo ti fai ta duak a chuan noi po ngai lo khatia le khan kan lo ti fai ta duak me ni chu chuan hei tian lapua in ka han thuta a lapua a khan thawmhnaw rong khatlem kha akala ni chumo kal theta ama se lo enzel ula rong lak dan te rong la nge la lo te kan en ho zelanga chuan ti khan kha de thet rei tak ka ha khati chunga ka ha kha tam tak chuan an thet lo thin ni chu an thet lawa khai kora khai nge kai hin ti thina ron en chik deuh hian ma sengin azwal pui kha chu ka ti re to wang khanin ti khan ka havel me me a chuan alan vak lo wang khan mo chuanin ma se min en chik tu deuh hi chuan lo mu vele thina ma se correcting fluid re thei lo ti re dan kan lo zir hawa he kan lo ti re le ta ringot me a inzara hian thiam ka van nga to em ke po hian nangni om lo ulang chuanin comment ati request ron nei lo ulang chuan ngai tuan ha ka seng don mi alawa nangma ani wang ka te lo thei lawa subscriber zong te lom thu ka hril cheu ni chuan ti khan ka han thinara ka han chia khan atang thinar om na chin jei kharong la ang deuh khan aval kwal ani chu chuanin ka suk ma in sarfa ka suk le ma in khami vim bok khan ka han chia le ta a chuan atlanga thinar om na kwal rong la ang dewa dum kwal jei kha ka han nuai rual le ta ni chuan ka suk ma in ni chu arong kha kai rual turin ka du si a arong la lo tur anga ka du wang khan thinar lai tak are nu khan vim bok khan ka han nuai le ta a chuan hei the angin ka nuai le don ani chuan hei ka han nuai fel fai ta a atlanga kwal re dum re kha ka lo ti re le ta thinar po are vek to ni chumo thinar te ka ti a correcting fluid po kha re vek to a chuan hei hi ti hian ka suta a aro huna kan en le zel don ni lo en zel ula ti hian sarfa ka chi anga thina rim hi arei ve deuh thina wang hian hei tian kala ka shruk na la po ka shruk na po kha rong kha kai ve de ta sen kan form mi asen lar na lem ema sen lar han ti me ya sen dang magenta ni chuma rong hi so ti hian dum kwal wal kwal re duma kha arong lak na chin ni om tak khan ma se vim mang khan hei ka su le ve ka rong lalo ang tur khan om le ta ni su ka ro khuna entin nge omang kan en zelanga hei ti hian surfin ka chia darkar chan ve ve ka chia nuwa ka su le ta a chan chu khami kha suk lo chuna rim hina em a chuan nge soft touch kan ti ang chi wasmate ang chi khan ang kha rim tu ang chi ha ka tel bokani ti kha ka soinga arim hi are har em a rim surf me po khana that lo ni chumo chuan ti hian he la dum wal re kha oma vim mang thau khan ka han noi le bop bopa chuan adum wal rei po kha lo re ta ni vim mang khan mo chuan ti hian rei tak che po ngai lo ta ka lo suta a lo ro ta a chuan hei in mong hian engma engen ti ka suang wal le rong la ang po khan om lawa chuwang chuan rong lamia lawin kora correcting fluid kai chu kan lo ti re thei ta ni alom om hle me inzara ki po in ka ngai to ngai lo te ka lo ngai to a re tak re lawa ka hak kum ni thum don mo kha ka lo te re ta ni inzar ve ka ni ti ka sha request te lo nei zel ula request nei han nuam ka tia ke po ti khan kora correcting fluid chu thinar mangin awsam takin rei lo te a ka notify ta ni chuan ti khan a top nan thil pakhat ka lo da le lo ka nga
hei hela hianin puan bal chem ui mel deuh mai kalo da langa hei candle akaya oven chunga ka phah thin ani a candle kha lo oma chunga khan oven ka han on khan kalo hre si lawa candle kha lo tuya ti khan lo huar cheveka suk po ka su pei to lo ni chu pei ka tum dewa a huar na sa box sia ma se hi candle kai ti re dan kha kalo hril don chewa ka pei ma in chuan hei paper i phah don ni chu mo khami i candle ti farna thawmhnaw ah khan paper i phah anga chuan istiri i ti sanga sa tha takin i note anga chuan khami candle kha paper khan a lo hip anga chuan buana i thawmhnaw a i candle ti far kha a lo re to mai don ni chu a poimawh ve em mai hian ka hria a tun lai candle chu kan chhivak to lo mai the tu ma in inverter te nge thil solar tha tak tak te kan nei to hlomanga ma se khatiang nei ve lem lo candle man lo thei lo na hmuna om te pawh tam tak kan om bawk anga chuwang chuanin karon da lang ve le hrim hrim ani hei lai hian a steam kha engmah ka on lawa a candle hu kha in hmu em khu steam off in ka note ani chu mo chuan a candle muma kha ron hip ta paper ah khan chuan candle kha ala ni chu paper khan ma chu hriat ve mai mai tan a tha ka ti a karon da ve le sham sham ani chu chuan khuin huang khwanin chuanin hei paper pa ngai karon hmang phota enge parchment paper kan ti ang enge baker hawin man thin cake urdona kan phah thin te pawh kha kan han hmang chin anga engin nge mum la chak zoka ti vel tha ka han en chin don ni hetian aron hu chho aron mom chho zel khumo chuan a tha ve em a hei hi apply du le na shelo kan om ta ka ti in karon da sak ve le cheu ni chu thawmhnaw a candle kai tihreh dan kan ti le mai nyang chu hei hi chu poimawh ve riawa candle chhit na hmuna lo om te no pangten nei thina candle far te le nge tiang te lo om ve pal thin hriat ve mai mai tan mangchanga karon da ve le ni chu hei hi cake onana kan phah thin thani a mom la em ti kha kalo tes ve dona mom kha ala de unwal to a pakhat jok khan ka han ti ve le hrim hrim ta o alaron na chawa laron hip zel ni khomo laron hip zela paper pa ngai na alak bak kha mom kha ron hip zela chuan hemi istiri kha kan soi hrim hrim anga out of stock lai om ve thina ni chu Amazon le Flipkart ta hian kepo ka han ena ma khan Flipkart da ka hmu a tuna han ka hmu to lo ani chu mo hi mom kha la ve no ani chu chuan i company a hianin ya Bajaj te Philips te oma hi borosil ani a chuan Philips te khan cha ve le chin ula Philips company te khan cha ve le chin ula enge an te po kha komena te po mino shil venga hetiang istiri zong in om khamo masengin ke po in hetiang che ka hmutlat to lawa alo zo to hri po ni mai thia Philips te kha han cha ve chin ula ka te to chuang si lawa ai thlau hlom chuang si lo mo chuanin min lo hril don nia a result te mang tlawem ti te khen lo senga hetian ka han note le pok popa tikhan alo la fai ta ma khong ro khalo nem ta ni atlang hela khong tut kan note le ni o ron hi pa candle hi avoid thak ve em he a thawmhnaw a far to chuan sabun mai hana fai thei to thin si lawa chuwang chuan hetia istiri manga han lak let kha a tha ve riaw ni ti kha kan in shil ve le ni chu shelo tan ni chu sheto point om chewanga na shelo tan ni zel mai chu chuan hei le lampang kan han tiang hi anem thep to le lampang he ban muar chele tuk to ma khu chuan zo te mut nan te po kan pha mai mai to ma se hin hei tian entir nan kalo mang le ta tha ve le phian mai paper kha ka han pha le a chuan ka han not le a le lampang po kha kho hi dok me ka channel te milang hoi lut sak thinen chu ka lom em ani chuan a top nan pakhat le lok kan da nga helai hianin chukchu le chukchu cake ka siam khain hmunga alo nge ni hei chukchu hian mo alo nge ya a che thei to tlat lo ka chukchu cake siam a effective na a result karon hmu du chewa
chukchu hnar tu mai ni loin ei se thi pui se ti kan du ber ni a khawanga peanut butter po khan tel kan ya chuan hei alo eya a che son thei to lo ni tanga chuan chukchu an om chuan kan ti che dual wal han kongka kan hon dual wal tin an tan chenghal thin hei chu ala dam thawa alo che son thei to lo ni chumo tian lo cherenga a chhip khu ti che a chuan masengin a chaw to ni khumo chuan ala thilo dewa kho da che a azoi vek to nyang chan chu boric acid khan an pum effect a an thil pai to ina a ti che thin ani khamo chuan a effective zia kha karon mu ve du chu ni chu chu kan chukchu cake siam result ani me chu a chukchu te ka channel te milong ai hlut sak thina chuwa glom em a nangma nia wangin ka channel te da kal ve sham shama chuwa tharin lom tho ka shil chuwa zawa in lo him ula loin enkol tha ula thil tha tak tak kan chat ang zong te kan in shil zel don nya in zawa in bye bye mutui mang thale vek ule